Dominic Lalthangliana ahh Khawlian tlangval LBS Youth Icon 2024 Top 50 tling ta khami kha ah zaithiam kan ti a kan thian dun hian hei Gabi nen hianin chu chu enge han react na te leh a chanchin theih ang ang han lak khawm ve kha tha kan ti a chu chu vawiin ah hian kan han sawi dun dawn a ni a umm vawiin hi Sunday chawhnu lampang a nia tih tur awm em em lo bawk a ah kan han sawi dun ang a a hmasa ah chuanin second round a a zai kha han ngaithla phawt ila tichuanin ihh khata tang khan sawi tur chu awm chhoh thei tur a ngai ila ngaithla phawt ang aw. I sak hmel dar a ka tawn hian Lunglai zawng maw a kim thin Tawn loh ni reng a sei hian Hlim zai reng pawh ka rel lo Thaleng dang nena i nui hian Lairil an maw an Aw tikhan a zai khan an ih ngaithla zo khan an en zo a nia ih Zoram khawvel deng chhuak khawpin aw hi hei a nalh chhoh ve a nalh ve a a nalh a tin hmun hrang hrang a kei thiante zai mite keini a hminga hla kan lo phuah a ih mi kan lo sak tir ve na laiah te khan min rawn hre chang ve thin a mite hian min rawn zawt ve thin a ni hetiang hi inkhua an lo awm ve a ni maw tih te kha a lo awm ve a nia hei. A, ani pawn official tak chuan a rawn hla pakhat a sa tawh a Kimtea studio ah khan kha kha ni mai a, a lar lutuk lo palh mai Kha thei a. pawh tih mai mai a ni, chutiang a uluk tak ka tih a ni lo maw? Kha kha aw school a kan class an kal lai vel an va tih zawk kha a nih hmel a maw? Chu chu nia tun hei 24 LPS Utaicon hi ka bulah pawh chuan sawi tho a tihian Kal ve ka duh e, tih ve ka duh e tih ti tur khan kan ha in tur chho a ni a. Tin keini chu hei ih in sa in sa mi kan nia in sa kan nia tihian kan bulah te rawn kal ve chang a awm ve a tihian hla te pawh kha kan rawn enpui ve tho a ih tihian tin ani hi a aw hi unique kan tih hei eng nge ni a danglamna riau ah mite aw ang nei lo danglam bik nalh si ang kha a nei ve tlat a ni. Chuvang chuan ani hi ih hei Zoram mipui te pawn an duh rawn IG ram hnah te pawh harin ih Dominic-a Dominic-a zai hi hei an hmang nasa an rawn ti nasa tin Facebook page ah te ni se tin hei eng eng a WhatsApp status ah te hmang nasa a ni hi ahh eng nge ni. A zak tumin ka hria. Nia Dominic hi maw. Hei hei mi zak zum ve deuh mai a ni a tin a aw ang hi. Ih eng nge ni zak lo zak entirah ramhnuai ah zai sela tum an hmu lo sela a aw ang kha a rawn chhuak mai thei a mahse hei stage leh camera hmaah te a nih takah hian aw hi duangin a ṭuah chhuak zo lo thei a chu chu sawi tak chu maw ka rilru a awm a ni ih second round a zai kha Dominic-a a best a ni lo chiang bal kha khami let a ṭha khanin A la zai thei tih ka hria. Chhan chu a vawikhatna te pawh a ni ta, competition ah hian la tel lutuk lo ta tawh. Nia, a vawikhatna aw hi niin ka hria. Chuan khami chung chung khan judge te fakna leh Rosie phei chuan tling sa angah khan a dah tawp a ni. Next round ah next round ah ka next round ah hmuh leh che ka duh kha a ti nghal lawl mai a ni ta. Khami a sawi zinga tlem te zingah khan a tel a ni Dominic-a hi. Marawh chu chumi a nih reng lai chuanin Chumi kan sawi na ki ah chuanin ih a best a ni lo ka tih tawh kha, khatah tak khan Victor kha chuanin ropui lutuk ka hmu lo a ti ta, min impress a ngai ang a ti a ni next round ah khan maw? Chu pawh chu a rawn tih theih chu ka ring a, tunah tunah lan han zir chhoh ang a maw? Nia, Victor kha a rawn surprise dawn ni tih kha chiang reng a maw? Pu Rika hi ih beng a finga ten zai thiam lo promote nasa tawh hrim hrim in music te chu sawi loh dah that ta ila zai lamah chuan. Mi lo promote thanga hei Dominic ah thanga tiin an koh mai hei chuan chang leh Dominic te kan ti hi Victor kha tawrh surprise dawn nasa surprise ang kei chu a duh ber tu zingah a tel ang tel dawn tel dawn chiang mai a kan sawi lan duh pakhat pawh chu i daikhawnah hianin. Top ten ah a inhlangkai anih ngat chuan chance a neih thatna tur pakhat chu English round khan ti leh ngei ngei dawn. Khatah chiah khanin an duh leh zual dawn a ni kan judge te hian maw. E takah tah han a English hla hlasakna kha han dah ngaithla lawk ang aw. Ngaithla ila. To myself, so cynical. Say you're a tough guy, like a really rough guy. Just can't get enough guy, just always a pop guy. I'm the bad type, make your mama sad type, make you cry from mad type, might seduce you that type. I'm the bad guy. You've been in a mood, you've been giving holla attitude. What I gotta do to get through to you, I can never lose you. Maybe spend the night out on the town like we used to. We could sit around, watch funny shit on YouTube. I know at times I can have a couple screws loose. I'm tryna connect to your body, girl, like it's Bluetooth. You know what I mean, you know what I mean. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? And I'm just trying to get you back on me. Cause I'm missing more than just your body. Ehe, va han zai thiam ve a, English la va han sa nalh ve a kha kha engtin nge lo hriat bik daih ang. Ahh Facebook velah khan a page ah khan lo dah thin a maw chu chu tukhat chu ka hmu hlawl a ka play kha kan nuin Ka nu bulah chuan Dominic a zai nih chu ka ti hrem. Justin Bieber aw kha ang ka ti. Chu chiah chu, chu chiah chu a rawn sawi. I Justin a hla play a, a playback mai mai ni kha ti mahse kan entir khan a lo ro ang reng sia zai a kha maw. A aw khan tun thleng hianin i ka rilru awm reng chu enge English. Ani khalai khan Hei Mizo hla i sathiam tak tak an awm a, English hla sa hi i an tam lo e. Hei Mizo hla sathiam hian English hla in sathiam vek em khalai kha min rawn comment sak lawk tlem teh in. Thiam vek lo, thiam vek lo tiin ka chhang a, a chhan chu kan zaithiam tak tak ten English hla maw hetah i enge kan celeb ti mai ang, kan zaithiam lar tawh Mizoram deng chhuak a, khatianga zaithiam tam tak hian English hla an cover ve nual tawh a, thiam Lutuk lem lo hi an tam ve anih chu. Mahse khatiang kha a ni dawn lo tlat amah chu a zai thiam mai bakah a sa thiam tel a. A chhan chu a accent zawng zawng te nen khanin kha tak kha nia nichina ka sawi tawh ih an ngaih pawimawh em kan just ten an ngaih an ngaih pawimawh em em thin ih a bik takin ih Victor phei chuan a ngai pawimawh ta a ni. English la khatianga accent maw kan zir nasa thin a ti reng bawk a. Ih Magdalene dahin an awm lai Stewart te pawh kan zirpui nasa thei lutuk a ti. Ih enge English an han sak dawn tan vel lai maw te pawh a ni ka ring. Chungah chuan ih kha kha a mark scoring na turin English round hi thleng chhoh seng chuanin tleirawl in an star anga kan judge ten an duh zual anga maw tikhan a rawn inbawrh theih ka ring aw. Chuan Mizoram khaw piah lam eh Mizoram state piah lam pawh deng chhuak thei Aw hial chumi khawp tur chumi tur zinga mi chu ka ti contestant dang te chu an English la sak te kan la ngaithla lo tlangpui hlawm ta a enge an dawn chu ka hre lo a ih a thiam pawl chu a nih chhoh ka ring English la na nana chuan maw kha kha pawimawh tel vel chu Mizoram chhung ngawr ngawr hi thlir a ni tawh lo tunah chuanin ih Mizoram chhungah ringawt chuan ah eng emaw chu lo zai chhuak mahse hlawhtlinna tak tak tur chuanin Mizoram pawn hi a pawimawh ve ta. Chuan Dominic-a ka chhuan ve em na pakhat chu ih kuminah ih a pa a sun a khalai tak kha hetah ih eng nge audience tam tak hian an la hre lo mai thei a han sawi fiah sak te pawh tha ve tho lo maw ni te kha tia a chhungten ngaihthlak hreawm lo ni lo se a sawi ve hrim hrim ka duh a maw. Ka rawn sawi ve chin ang aw lai ho. Ni hei Dominic-a pa hi tun kum kum bul Ahh March thla vel khan aw hei min boral san a ni a, chhan chu thingtlang kan ni a, thingtlang chu lo nei ei zawng te pawh kan ni a, chuan ih lo kan han hal a, lo hal naah khan hei ih a nau Dominic a pa kha upa lal hmahruai a ni a, chu chu a nau nen khan lo vat aw lo hal tur lo lo hal tur an kal kha an zuk che sual palh a, a nau a chhan naah khan a nun kha hei chan ve a ni a tiang khan ti chung chungah. Youth Icon, LPS Youth Icon i. a fight hi kei chu chhuanawm ka ti pah bawk a tin ani hrim hrim hi Dominica hi ruihhlo ah engmah a ti nei lo a meizial a zu a ni a tin hei K_T_P Secretary tuna in ni lai mek a ni bawk a aw kan unit ah maw khang kha tuna nih chhoh na ania kha mi chung chung leh a nu enkawl tu nia a nu kalsan a iltai kawna zuk fight hi ih a chhuar awm ka ti fak awm ka ti. Chutih rual chuanin ih hlawhtling tur pawhin a duhawm a duhpui awm ka ti chuan maw hlawhtling ngei se ka ti. A fight na hrim hrim hian hlawhtlinna chu phu ka ti. Chuan ih eng nge ni audience te aw min lo viewer te pawn ih min lo support turin kan han ngen cheu a Dominica nakin zela a rawn tlin chhoh a ih eng eng lo zela round a rawn san hunah pawh ih mipui ten khawngaih takin min lo support turin kan ngen cheu a ni. Umm chumi piah lamah chuanin eng nge amah hi Zai bakah hianin eng nge drums a thiam a. Guitar hi a khawih vek thei a, chuan keyboard hi khawih thei a, solfa hi ti thei bawk a. Chuan hei ani hi eng nge ni rimawi khawvelah hian min chher sela chuanin khitah a awm thei ang. Hei keimahni thingtlang an ni a, han inhai kuak dan vak kan hre lo, kan thiam vak lo a. Chumi atan chuan Udaikon hi ama tana Pathian remruat pawh a ni ve thut thei. Tunkum tunkum hi atan aw i kawng tha a ni mai thei a ni, ni turin duhsakna pawh kan hlan a ni. Tin, chumi atan chuanin mipuite pawh kan pawimawh dawn a. Support na, support kha kan ngai dawn nih chu. Tikhanin kan duh tawk mai dawn nge? Nia, tikhan a video clip hrang hrang, short video clip kha kan rawn dah a ni a, tikhanin English a sak thiam zia te, chuan Mizo hla hei eng nge ni ih di zun ngaih tiang kan tiang te Leikapui style a kha tiang chi hrang hrang kha a rawn sak thiam zia chu nakinah a rawn thleng sang a, kan hre chhoh zel tur a ngai ang aw, kan lawm e.